Chỉ bay vek kule kum thar chỉ bay vek ku sang som ni pali kan lo chung kai le ta hun thar tha hi kan trading lama tan te kan chung ko lama tan te tha theng ber kan man thau thei dan du sak na ka la na chau chuan voina chuan tun tha thlir lo na kan nenga tun tha kan thlir lo na po chu kan break down anga mase tun tha kan thlir lo khodang uma saberin market thlir ho na kan en do na kan ti chuda chuan engi kan en sak ber kan ti chuan dxy tang bukin bu kan chan leng bo kan hmuang hian dxy hi i nikum october thla vel atang khan bearish trend momentum la nei sang khom me a chu chu tun kum tir lampoi kan chhun zom ka ringa tun kuma po la bearish la chun zom ka ringa 5% 6% velin US dollar hi drop to a ani chuan US dollar no US dollar index mo chuan enge kan be sei thei kan en tho thuang kan hmung hian kan bearish a chat nuwa price imbalance engma ta hian a awm lo a chuan kan imbalance nei awm chun chu heta hian ania chu chu kan feel to a tuna imbalance a hian a la stay a vo in chu hei trade engma lo awm lo a heta in candle pawh lang thei lo ni hi tiang khop chuan tuna kum thar ania trade ke ni pon kan la la lo a ma se enge kan in buat sai thei dan January 30 chauvel chu pullback ka be se a heng imbalance le tlai demand zone atanga reaction hi kan nei kan be sai theia chumi ni chuan bullishness kan be sai thei mo chu chu daily a weekly a hian a chiang zo zo ka daily a chuan hmu vak tur awm lo a hai kan soi mai tanga kan hmuang hian daily a hi weekly imbalance a han daily demand a awm bawk a chuan reaction kan nei tha tun kar chu ni e chhete pawh week down lo pawn bullish tlang mai thei chumi ni chuan US dollar index chu tun kar chu kan bullish khopa chuan kan hmuang hian tlai high tang hian ala hei phi ala rei lawa December ni bi ta tang bearishness kan la nei chuan hemi high hi kan lak thei be sei tai la daily a chuan mo kan buy side liquidity nei hmasak ber ania chan chu chunglama structure engma siam lo a first englo ni hi sellers tam tak traders tam tak chuan tah hian shorts la tum an awm anga ma se tatang hi chuan shorts la kha ka kan be sei nga lawng thei ni chuan chan chu bearish hei kan bearish hi a strong to chuan pullback 103.2 chho vel hi chu ka be sei a chuan enge chu thleng do ne tin in lo in nga gila hourly 4 hour li en le tai da 4 hour a pawh han hmu vak tur awm lo a imbalance lak tur awm lo a price a balance veka ani chuan price a balance vek chuan hengi liquidity kan soi ang vek kha la in ta kinah kha chu thui zawk mawng an la soi nga hourly an chuk leng hourly a hian enge bullishness kan hmu thei dan tih kha kan soi chu tawng hei chu lo ti lang to lo tai la kan du kan hmu a tro chuan hei ta pawh first buy side liquidity hei hi daily buy side liquidity target khan hi hourly a phei chuan hei equal highs kan nga lut ani hma tang video lo entry do don in shur anga equal highs hi price in a target du kan ti kha chuan kan hmuang hian ta liquidity ta pawh sell side liquidity mo liquidity base vek hi ka trade a mawi tak kan hmu a sell side liquidity kan la a price hi a chung zawnga kan break chuan chung zawnga break be sei tai la hei hetlai pawh a chung zawnga structure break kan nei chuan pullback a kan entry nga long charger thei mo kan entry nga long charger thei helai thleng target in chumi chu inte kan be sei an ti chuan tunah chuan hemi tunah hi chuan tlai high hi break tawh thona chunin enge ala soi thei lo ma se hei ka valid demand ni keima chuan chi ana mo demand kan nei dan chu kan soi to ha demand reng demand order block
support pon ni ro se liquidity lak na mi lo chu ka jong ka trade ngai lo for example la ta po support oma bounce ta tro chuan heta aron chuka ram bounce hai trader tam tak tan chuan buy a profit profit siam theina tham tham om tho ni ma se ka ding ha kan trade lo awangin ka trading strategy ni lo vain ka trade ka mai ka trading strategy ang khan ka trade ta ka dik vek don ka ti na po ani chuang lo ta ma se most of the time a cái đi khát chuột là tóc sẽ thêm em 50% po đi kia là cái profit chu dọc tu đi bây giờ dọc tắc à chu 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 ni đâu mấy ta nghe thằng don cần soi thấy đó mà sẽ lại à price around pullback chuan buy opportunity cái zong chuan chu tiệm chứ chuan lâu hoa lúc đi là Euro USD kan en liang tiếng signal chiếm ya vậy nè Euro USD po en lệ tay là kan mong hian asset liquidity kan lệ ma dik suai ang thoin bullishness la om char char mo bearishness hi kan hmu hian a strong bearish thona chungin a corrective em ma a chuk thla ngal pom lo mo hai corrective hai chu ni lo candle lian tak tak nei na bui sa chuang chuan tatanga lo short vak kha chu ka bei sei lawa short vak kha chu a se enge thleng dong se lo engma no certainty mo ma se kan hmu hian imbalance atang reaction kan hmu tho ta chuan enge kan bei sei thei kan ti chuan chu I DXY ang khan pullback chete chuan nei ka ringa ma se kan long term focus chu bullish ani ma se pullback chete kha lung tha thla tir lama trade kan nei thei kha hau kha ni kan en don kan soi tong kan soi ang khan pullback chete kha kan bei se a forward a phei chuan kan hmu hian hei bearish seller an om tan to euro big atak phei chuan 100 pips sau ve len to a chuan enge kan bei se he ri chuan han sai le tai la heng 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 flat lows kan tiang chi heng poi liquidity ni price in a target do chuan heng low hi la se chitadang chuan buy opportunity te chu kan rong chawng mo mai tuna chuan corrective zo kan trade non ta corrective trade zo hi har em em a chu chu ni om ji kan ti chuan time balance ani ta hai tuna trend ta om ta kan soi chu chu injur pa na ni se kan soi nga lo lo không nghe trend ta om ta tiền tiền trend po tiền hin chho hal kher lo ni ma se trending market om ta a trending market a bullish trending market ta se a push a chho hi trade ta nuam ani ma se trader kan ni chuan ni entinan higher time frame a bullish kha lower time frame a chon a low bearish thin ta ti han low bearish ta se hemi corrective pullback hi trade ta har thina wangin kan hmu hian hei bullish a chuan tian a chho pop pop a chuan a corrective chuan kan hmu hian hei em tian week tam dok to nei te hin a ron kal thlen chuang chuan dik taka hloi chuan trade a hara ma se opportunity kan zong don tho ta ani chu kan trade don lo te ani lo kha wa han chuan tuna chuan kan base se ya dana chuan DXY a buy opportunity ka zon ang tho khan hei lo tilang lo la nok me me a overall kan hriat tho wangin DXY a kan zon ang tho khan 50k kan eng lo nga 50% hemi demand zone 50 leng lo 69 kara hinga hian entry a ron chho chun ka zonga tiang vel hin lo in ta se stop loss to high 20 pips sau vel I precise entry do pon ti hian ti thea 14 pips 20 pips ti sau vel lo in ta chuan kan target chu heng flat loss awi ka target don ta ni
chu chuan 3R vel mo descent rate ma se for example heng chu descent rate ani 3R corrective ani vain engthleng nge a thlen dawng an chelo ta tuna long position heta for example lo pullback se heng ho lo lata se ta point by ni la alo po ta tlai vel a point by in tai la hai pip sala tam nu tu mo hai kan target chuan chu tiang chi chuan a poi mo zo chu corrective le corrective kan trade nge trending kan trade ti kha sia ta poi mo ve thau ni chu settle ve mai mai tha hourly chuan ta bearish a pullback a imbalance kan feel a imbalance feel ma se heng a hian heng tianga big candle hi chu CB kan ting hamo se side imbalance by side efficiency kan ti ta aron ti chiang ta che chuan bearishness kan nei ta chuan save 11 mai du chu December thla kha US dollar 10k vel an in the profit kan khar ta chu tu telegram channel a po halo en ta la telegram a po hanga post chu mi chu azat chu India bai ha chuan kha chu chan tir thei ta ma se chu 10k vel in US dollar in kan khara i January poi bul tan that nge kan tumanga trade kan ulu ko nga tro loss kan minimize anga thatak trade kan tumang chu ani deuh mai euro USD a chuan gold thien le tai la gold thi tu nine gold thi tu trade chu no ma se a chi chak ve lu tu a gold thi tu mo let's look at the weekly chete ani la gold po ka be sei dan chuan pullback jan sang zo khop ma daily a ting hi ni daily kan tana mo vak turam lawa hourly buying ken lawan gold tu na chuan không ai làm last liquidity run this is sell side liquidity ka hmu ani ka target thei sell side liquidity ka target ken than chu an huai hian strong demand ka hmu thin wangin ta heng hi ka precisely a dik kher a precise kher lo mo ka zone chin te ma se dige ka sayang support and resistance po beginner in a ziak ta beginner ziak khan a dik omnga dik lo nga ma se kan lo ti to na ta khan a dik lo te ha kan hriat ve bel zel thei ta ti na in chu ta market structure shift kan ne a ka hmua tarang mi reaction ni em chuan tuna chuan gold big a chuan dik suaya buy kan la ni vain gold po shorts chumi a chi chuan tuna in hourly a market favor deuh kan nei pakhatan hulenga imbalance ta hi kan nei ta chunga demand chuan gold thi tuna heta po hin kan du le kan zial bel theinga gold thi a che chak bera market zonga euro USD te ain a che chak le zol ta chu chu hriat ve mai thaba sai USD kan ne gold thi ron chho se lai chho ve la hian mo 0.01 70 75 $5 ben don ta hai $5 stop loss lotte bera te $5 stop loss a nai kan sim chai $6 ve decent mo chan chu risk to reward ta sanga hi gold thi tu na hian a moi ber trading opportunity thaber zo ni euro USD lo enter la opportunity am thama se kan hmu hian range mu ma lo am lo a DXY a chuan ta liquidity pangai de na la kan hua gold ta short opportunity dong ma chuan chuan euro USD trade lawin heta ron chuan mo trade la kalau tum zo don ta chu chumi te mai chu ni tuna chuan zan hmalai ve kha an don ta New York zan lai chuan man mo lo tai la man mo ai lo mo tuna khin chu ni khatan to hei New York a chuan New York 29 align open lo him sim zo ani hi market gold thi
let me see oh gold market line open lo hrim zoka engtin nge in open ang ti chu kan sawi thei lo gold market tuna ni khata in to a ta new york open a ro in open lo ni chuan angke pa pangne chu kan hrelo mase nga kila mo do theila high probability setup kan langa chung chu ni deuh mai thoughts